ก็เทียนป้าเตียนหลัวช้างบายลัลมวนปุยปุนเตถ้าช้างเล่รำห้วยลำปังฮีกะละตงเวลวะกะตุยปุยเวียวจงเฮียนกะลาวลอยบกเสียเฮตียงขบลาวฮิจวนตุยปุยเราไม่อมตะกันยะกะตุยปุยเวียวตัดไม่ฮีอามักอังเร่งขบไม่เกยอังเท่าลาวกะเทียนเช่นขัดเตฮิจวนอันตุยปุยเวเลมลวะอังไงทากโปฮีอันง่ายทางงำชัดชุมลวะเกยโรจวนลาวจุงอินกะตุยปุยเวียววันนี้กันเทียนป้าประคัดมาหุมาตัวนาชวนอบ่าวรัลตัวไอโซลเวงหุลุมไล่ตะกะมีอินหน่วยหลวงค่ะถ้าร่างชูอันมงไอเรานาจุงอินอัดโหมันเชิงุนขบไม่อามาขัดหลังวาลอามาจะว่าอินหลวยที่เราวินกันเทียนเฮาฮีอันเรียกคอมลุยทีนะอามาเจ้าอมค่ะอันไอขาดขบไม่อาจารย์เฮียนอรุเลียนปุยเตงริฟัวส่วนนิยมตักเตหันเสทีนะอาจารย์เล่เบลฮงรีเตหันเสถีนั่นนี่เราเลี้ยมเราวางินสวยงายเลี้ยมเราว่าเชียนดังเรียกเวเต้นอันเชียดเวเจ้าเชนวางินอันสวยชวกตากันเชเวแต่เจ้าวันนี้ไอ้นาเรียกเวกันเชียนเตเขาทอมเชเวเชียนเฮาปอยน์อันเราเลี้ยมเราว่าทุพงินอันสวยไม่เล็กอันนี้กันเชียนปัดหังกิมาตีเกอินหลัวโปคะสร้างถิ่นโปกะอันนี้พอเฮียนเราโลวางินกลมทุ่มชุงจวงได้ไหมอันล้วนนี่นุปุยในนัวอันนุอินเราเวียวจงพอินอินส่วนปุยต่างปอติจวงเราว่าตีเกปอฮีมาหุมาอังเท้าไหมอันนุปุยในมาจวนมาเนียอินรวยติลวินมานีเจวริยขาดเวตกันนี่ยอามานะสวยไหมนิลวินเชียนตังเทปอินอันสวยจังอินกันเชบกันนี่เฮนช่างโปฮีอามาอินลาลว่าทอมริงอดในทีนันนี่ยเจ้ากาเล sitting room in zom อันนี้ยเจ้ากา sitting room ละมาอันอมิน bedroom ละมามิชิงกัลทอมอาเชทีนะ bedroom มาอมิน sitting room ละมาทอมมันในทีนะที่เกเฮียนเรามาวางินเฮตียงะทักช่างทอมรอนในทีนฮิจูปวนินวักคุยนะอารวงามฮีมิชิงปวนะอินควงไม่เฮียนอลังเทยตีทัวเสียคู่อตุมตานีขมิจุมาอาเชียนป้าอินาเรียขานอภัลโลวางินอติเลวตามไม่นี่อนุปุยในนูอินจันขัดจูอามุมังอารอยนาร์ตาทิลสิลาโลตุมาเฮอินักละอมเร่งนัชันฮิจูอติมันเจ้าวะอามุฮิลจูอารมณ์นัสัตลุตุกวางินอนุปุยจวนอเราไก่เท่าเล่มายอาศิลมันตลอดนี่อาอุยเสียตุนเท่งเฮียนอาละสวยเจ้าชีนะจันขัดรอจูอามุทิลายน์ขุดบดินอากาศทว่าจูเจ็ดจูอาลาวเวตเดว่าอินสันตานีเฮอินช่างฮีไอนาเรียกอาเชียนดังเตสวยโปกเชนวัลไม่อัฐาจวลกูบายมาเฟลลิโนกุมตั้มตะกรัลโตมาเซกับพิสังขานอลงไงทเวนิจวนอาทินไลมุนูไกทวินอเบียงจูร์โตตะกะขานอาสวยลุงเลนมิตุยจูอลวงเงยังตีจงกาเชียมาเซกับพิสังมินไงดามังเซจอรามขบเวลทิลเทงามักเบิร์ตจิงามินยกาเชียตตะวังอินกาสวยเหลาเทยเหลาวันนี้อามากับพิสังมินสิลเงยันนี่ยอาเชเวเตกาโจปอินอามากันนี่ตีบักชานามินเป็นไงเหลาว่ากับพิสังจวนเฮติเฮียนมินสิลนี่รำวักตูรินปัสสาวะตีตะกะโอเลนไลฮิจวนอิปูกับกิมาจงอินาเฮียนอมเทยทอดลว่ามงหอลตูในยังไม่เฮียนอาจิจุงชีนะจับจาลายนี่ยจุลาจเมลายนกันกะละอภิยารำโงไรดุกไม่จูอัดฮีระจงเอโมเงาเวปอินกะจุกว่ากังเอนังจงโลบะหอมาสเตมินติยาติจวนกะโหสันตานีกัลกงกะกัลไลติจวนนิดังอังโลตะกินกังไอจูชัดเฮตัดโลมายาอาชันละกะเชเฮกโลวะจานโลนี่ยาไอ้บัวละตัวกะตุยลุมโปอาโซเดียมตัวนี้กะมุดสันตาไงชัดโลรุกนะกันไอวางจวนกะมุหินลุกโลวะนักกินาจวนกะโลชิงเสกะเอ็งมนี่เฮียนมินติฮาระคนวาดกะเฮรสังะเอ็งมะกะมุเลมโลวะมุดเลไมกะตุมลายจวนทิลทางริมเชเดอุไม่ฮีอารอนน้ำหุ่มไม่นิจู
relo te a chuan thlan mual kong lama tang chuan mihring na tua rum thawm hi kanin lampan chuan a lo kal tla thin ka hria kan chul kha kan khawmor lama awm ani sia thlan mual chu chhim lama awm sia ama chu ani lo ti ka chianga awm lo ti hria tuemo min ti thai tum anom ani ka ring bera alo hnai zela kanin chu hakal huala kan kom hnuaya awm ta tlat maya na tuar ti hria tak hian a rum le kok thina ka hlau tan ta hle maya ama ani emo tu po ni ro se tin khon wa ne chuan ka chuak ta ni ka zuk en nak chuan veng thang pubuanga vok pui chu alo ni reng maya ka tho huaya ma se vok pui hi alo rum ve thei reng em niang le ngai chu a tha thei hlol lawani azan ni na chu atu khuwa lo wara zan lama ka ngai that lo na po chu a ziom deuh to zana ka thil ton le hriate chu thenom te hril ka duwa wangin doi wanga an ngai ka hlo wangin engma ka sai chuak ta lowa ka du dan chuan zuk zon mai kha ka du to ni ma se ama hian mi pa chu zan thum tal kan holo ani ngot lo chuan in lam lo tur ati fo kha ka hre renga thenom te na chan chin min zo po chuan alo ho ve to mayang ka ti mai thina ni adikalom eng thil po achunga a thleng thei ti hre maila a thi kha ka ring phal ngang lo bani a tlai tiala alo ho kha ka ring tial maya thom om hlek hi chu a mai mo ka ti zel to mai ni zan lo thleng po chu ka hu phur hle maya zan lo niya ka muwa a tlai tela ka har tel mai si fa kan la nei lo wangin kanu le pa ka fachana ka chan thin hani sia kan hlim lai ni te ka mi thla alo langa ka bianga chu mi tui chu alo luang zung mai adik lo a thira wang alo ho ang ka ti le thina ke hnem zo lo ni ber mai zan chu alo rei le ta in chunga na chu ari senga rim thang tak kha aron nam le ta re ro te a chuan pubuang te bok kha aron rum le tange ya ma se man zana mi ai ma khan ka ngai bel nge ni ipuka pa o ang hle mai zo ka aron nai zela in hnuya bok chuna top le ta arum hlut mai bok ka trim uaya rei ro te a chuan kanin bang chu mol hian arin phei ta shok mai le kong ka pui lama kala kan mau kong khar chu aki kar ta mai le ka hre renga ama po ni se ka hlau tla to maya ma se eng po ni ro se pasal tha kap ki manu pui ka ni hitin khon war khain khuru dar chung kong ka chu ka ba hong da thut maya oi karai le puthanga kel pui no hruai lak chu lo ni sia kelin khatiang thil kha anti thei chu ani nge yanga a sai zong pon alana ni ami tui chu aparol tial maya a sai chhun zom zela a thu soi ka von tlat kha ka ti sualani zan ni lai ka mu tha to lo wang chuan be hliang mun hun vel la dai ka thowa jing cho e lovin zan ria ban tlang mai karil ru ka thenom pan ka tho hun chu alo chang renga an zuk lam don em ni ati lai chuan ka ho man tre pa du vyo mai la alo ho karin na athi ti to ni ka ngai lo na kha khoenga chuna lian tlat zela engwange po ka shelawa ril ru nuam lo ru tho si chuan zuklam kha ngai lo ka ti tlat mai thin kha makani tun thleng hian ka in thiam lo ani ati thina ti chuan mak tak mai chu mitlai lama chuan khuwa chu adur khup maya re lo te a ru pui chu aron sur ta tluk mai le upain chapdel ru anti khani don hi kati venguta zanri ei kham hnuwa chuan a han ta deu thenom te po chu anan leng khom hloma tuma ngai thatak mele ro anom lo ma se ka phan lu tuk hlawin a be se om zong in min thamon hloma ka e ve mai maya ka benga chuan alut lem lo thung zana rei deuh hnuwa chuan thenom te chu an ho ta hlom keipo ka chaw to boka mut mai chu katum kamai mit chinga karil ruero chu a har tel mai sia tra hom mai te chu ka cha kani kamu hil trep tin thli chu aron thobu vuk tamaya thil ui thangrim chetak mai hi zandang zong aina sain aron nam ta huk mai le ti chuan le ipuka pangai mai chu kan fe kong lam tang chuan aron rum pheita
aril ruin kapahan haun sadonem min ti thla phan jele lau thonga min siam man hi kapahan shremdon chiangem atirin ru ni ome min ko nge in ka hria ka haidera ma se chaw tak ni hian min ko le ta man moin ka thowa khonwar chen kongka chu kapa hong rok roka oi karai ama nge yani ahu nuang maya thisen in bualin aril te chu alo uai du maya ka hlaulu tuka ka trewa ka engma ka hreto lovani ka harle chuan thenom nu hian puan huin ka chala lo depa ipuka pa po chu zana ka hmuang nge khan ngal chang nen alowin sual na sa aril vel te po in zam nuai nan hmuwa an soidanin asangal ka po chu thia ango hanlo hona an rima chhiat dun toima wangin ipuka pale athi pui sangal chu ka hmu lovin ramdaya anzalta ni hatiani puka patha hi ama nge hi alo zual kawani ti hi a hretu zong zong te pom danani kan thenom te thi dan mak mual sei khuwa kanom lai niya kan khuwa mual sei hi in somriat vel kan niya kongpui tantlang khuwa ni in kanin hi khotopa atop bera dinga ma se kongpui tantlang ania wang chuan are ngai bik lem lowa kan thenom khuwa lian chung khuwa tang chuan chhungkaw pakhat hi anon pem lut vea kan vc te chuan in hmun tur chu kanin pia chi a chuan an pe a an chhungkaw pa ber hi lalron ani in nu ber hi tranpui nia fa pathum nei nau pa ber chu mai chia ni na ming chu zodin moi nia anau te pahni hi mi pa ve ve nia zodin moi nau hi lal hriat pu ani in nau pang a ve takania hriat pu na wa chuan aro nei ki ma om lea an chhungkua chu panga an ni ti chuan in te chu an han khor ve no noa chhungkua re thei ve takan ni khotlang mi pui te puina zara chuan an in chu ni li vela chuan an sa zo ve ta abang le a chuata chuan ta pan hmanga a chungai ro chuan ti an hmang thung ti chuan purona te chhungkua po chuan an in thar chu an lo lut ve ta an lo lu zana tang chuan ti buai tu an nei ta zanan mutlai chuan a chuat dap chu aron beng hor dot dot thina a chang le abang dap chu aron puar pop pop mai thina lai ta an han chhun kwal hnuwa po chuan engma an hmungai bok si lo min an fiamani ringin an mu vele mai zela jing chuwar ma de wa chuan in hnuai lama chuan phun bulbul thom hi an hrele thina ni ome atu jinga chuan purona chu kanina lo lengin anin hmun chanchin vel te chu min zo pain zan laman thil ton te chu miron thila ke chuan tlangwal hoklak thil ti vel mai ni lo mo kanin hmuna hian kanom rei to hiau maya thil danglam engma hi kan hrengai mi a hleinem tin kalo hril maya ani po chu ngai thatak chuan a ho thla vele ta maya azan le a chuan thom chu engma an hreta lowa ma se zandar khat vela tang chuan an fanau pang ber ro nei ki ma chu khosik na takhian amana atlun hlur le ngal thenom parona chu ron chhobin na chhokna eitur miron tila ke chuan enga tinge tu eitur nge tin kalo zot wata purona chuan kan no pang bera khuwa sikalo mole tin kan nu nen chuan kan zui thlabe ta an fapa chu alo tlun na sahle maya damdoi po chu mom nin kan peya jing khoba rol vela chuan a chhok ve ta ni ang chu arumri te po chu are fel vele ta ni apain mamte a chhok to che ma hanti chuan ani chuan o are to in ka hria aron tia an khuna rizai pathum lai mai chu kan han hong ta ani chu mitmeng chen vek mai hin lo om reng maya min lo en reng mai a moi chu velam chu soi phei mai bok purona chuan boya ilana emati chuan ani chuan engma na ka nei lo hatia ti chuan atlun na sabok nen a chawani ang chu amu hil chhunjom le tamaya amu thilai chuan ron tong pain a o chu mei cheo hi ang jok mani kan du lo cheu chuak ro ke manin kanom thei te chu ron tinok nok maya aw pa ngai chu ani hau lo chu amak na lai takani ti chuan ni leng chuan tho chuak lo chuna mu hil ta tlai cho e ma de wa chuna pa chuan abaina
alo mutuin alo thosak sak mai purona chuan a chaw ve hle ni don hi tina kalsan le tamaya cho e lo hun chuan purona chuan zodin moi hne na chuan mami inaw kha kai tho to cho e yang u hatia anaw kai tho tur chuan pa pheya ma se aro nei ki machu alo meng pual vek maya thina rei to takang mai hian alo khong vek to mai au mang ang chu a au thut maya purona te nu pa po chuan va enin an nu chu a tap ngal hom hom mai ti chuan angai na hrelo tak chung chuan ro nei ki machu an voi liam ta ni ti chuan khohar in len le ria puite chu alo ngai ta khohar in riak ho soidan chuan ti boi tu em om lo ma se thli na tak tak a thobak bakari te phun ri mor muri te chu an hre thin ani ome chu tianga hun le ni te aliam zel ta ka chuan thom eng emo an hria ta ka chuan khohar in riak ne po rei lo te a chuan an pu chuak zota purona chuan a fa patha thil ti vela ngai na hlau ve lem lowa a chung te ro chuan an hlau deuh vek mai ti chuan zan khat chu a hma ang bok khan in hnuai lama chuan phun ri sup sup ri hi ron chuakin chuat te chu zan laia chu ron bong zor zora bang te po chu aron puar pop pop mai ni ma se engma hmu tur chu om chuang mi asilowa hetianga thom na satak aron chua po hian keini lam hi chuan kan hre ve ngai mi alowa purona soi hi kan hriat chu ani mai zelani zana chuan a phapala nei chhun hriat puya chu a tho a in hnuai chuan chukin in hnuai chu tu thlo te hian zuklain puronan boya lo chho to a han te chuan kalut thlanga ka kal ve don abula kom ve du aron ti thina nei chu purona thinrim chuan hriat puya chu a beng ta ti chuan hriat puya po chu aron har chuak ve le ta chawani apa chuan engei muwa imumanga chuan a han ti thina hriat puya chuan nula ho hian miron hruai thla in hnuaiah chuan leichhunga min lo san vek zela kalve kalo tuma teina soitani a soizo hnu loka chuan a ngong chu na ti tatlat maya tuilum te chuan an han dep thina a zia deuh hnuah chuan an mu le tani zinga chuan thawin thil dangnam engma chu a thleng to lem lo cho te chu ein purona le pitran pui po chu fe tur chuan an chuak tani heti lai vel hian hriat pui hi kumsom pali ni to a au zodin hi kumsom parukani to ni hemini hian zodin hi milawa ein hlo ve boka tlaya chuan purona tenu pa chu hriat puya anom vak lo wang chuan fe hon hun pa ngai ai mai dewan honga inan thlen chuan hriat puya chuan a hmai vel chu alo hai rang vak maya purona chuan mama enga tinge khatianga mai ti ran vak mai ni tina han zota hriat puya chuan nula ho khan lo lenga min chei saka atile tamai ni chu pitran pui chuan va phi fai va ro tia hriat puya chuan nula ho inan phal lo atikal mo mai ni chu apa chuan mama vati fai ro an bol mai che ni chu han tia hriat puya chu har thut ni om tak hian a thonu la a mai chu ava phi ta ni ma se are thei ta reng lowa purona chuan eng chunge mon han hnoi sak cheo are thelo te chuan len poi le ngam don mi a han tia hriat puya chuan a moi em hi are pon re lo pon ka leng pe chuang lowa a han tia rong te han bol zowa chuan cho te chu an han ei ta ni zana chuan an ina chuan leng lut neu te an nei ve a in leng te an han trin zowa chuan mu zai chuan rel ve le ta ni chumi zan chu an chaw ve deuh nge an mutui tlang kher maya zanlai dar khat le chan ve vela chuan in hnuaiah chuan thil ri dup dup hin hria purona chu thawina zuk en nak chuan an fapa hriat puya nge mai chu bana chuan le ling zong lo omin luru ke vek hian aloin rol puinu din ngur mai ni chu purona chuan vakuai thluin hriat puya chu lo thi fel der to maya khotlang mi tlom ngai te ron tlan khomin an han boi pui fel hnuah chuan khoharin lama chuan nu le pa chuan leng khom ngala hriat pui thi dan chu makan ti tlang hle maya an soi du hle mai bok chuti chuan hriat pui po chu voi liam lo ni ve le ta ni purona te nu pa chuan an fa te pahnih ngot mai thahnih chung leka an chan chu an tuar na kher maya ti theila chu om der silo mak ve deuh chu rokima thile hriat pui a thi hi thlabial zan ve ania ti chuan khohar in riak te po chuan
ama rogima thia an thom rian mak pui te chu an hrele ta fo maya ariakin tu ka chuan tlangwal upalom to pahnih ti lo chu anin puchuak le ngal ta vek maya tlangwal aria ve te chu khiang zama le lian moi ten nia an ni hian an khongai ba ka an thaba lu tu ten lawa an la ria pui sham ani zan ni thung vel an ria le hnuah chuan zodin moi chu anin riak pakhat zawk chuan a mo I mai ta tan ta riau maya ma se kumlama anin thlau ema pang chuan engero a soingam bik chuang lo mutpa hian zodin moi chetlalai te chu alo thira moi chu atiin hmunom chu ati vong thin khop mai ti chuan a bula chuan adu tho chu a hril ta tok maya zodin ni po chuan bial pa alon nei ngam lo tho chuan alo changa thadeu chuan ain tha then le tamai ni ma se zan kha chu khiang a zawk chuan zodin moi chu thlir mek lai chuan kom thlang chu thli tho buk ang mai hian aron ri sung maya khiang a chuan zodin moi chuan hlau arin te reng nen alam ron hoya ron nui vak pa hian zanina ka kalsan don cheu hatia anui vur maya ma se ngai thalo nei em pon nei chuang lawa zana chuan tui takin an mua hemi zana hian pakhat zawk chu khom puya kalawangin aron riak ve lawa zanlai dar som pahnih le achan ve vela chuan an kongkhar in hongri chu an hria an tho ngal thap maya laite lain an han chhun chu kongka chu aloin hong nge maya pona chuakin a han chhun kwal chuan in chunga chuan zodin chu alo thutung ut maya purona chuan ram hoi na thoni chu aring ngal mai ani pitan puila chu atrapur mai sia puronan mami ron chukro khai han ti chuan zodin moi chuan thuai mel takhian aron tum thla maya atum thlak na san te reng nen le lo thlengri chu azoyang reng hle maya nui vur pa chuan in chunga chuan waklutin banga chuna ban kwal tui mai alanui uar zui le ngala ti chuan a hnu rei lo te a chuan zodin chu khan chuka chuna thutung ut maya apa in lo chukro mami ati po chuan en ngai chu enin a thureng maya apa chuan bible lain zodin moi thil en reng lama chuan kalin a phanu mu tur chuan bible chu a han kenga heina tang hian chuak ngal ro a han ti thot maya zodin moi chu lian zet mai hian ron menga amit te chu a thler bel vek thei amit mu te chu uai purin a ron zuang thla pona chuan chak taka wak chuakin komthlang huan lama chana wak liam ta thuaya khotlangin azan chuan kan zong ngala kan zon fe nu khobar tir lampanga chuan lunglian tak neng hin alo boka aring chuatliak ti hria tak chuan a hmai lam chu van lam chu alo hoiwa mai tlangwal te chuan an pa hmuwa khoi ma satu ni po chu an hre tlang hle maya zodin moi po voiliam ani le ta maktak mai chu zodin moi thi jan hi thabial zan thawani pitan pui chuan afa te zong han chan ta chu a hri po se lo ta hle maya ina chuna chut maya thla te lo ve chuan aizolama indian tir tur chuan an kala doctor in dam doi ei tur te lo choinan ho le ta ni an lo ho ni hi in rin ni nia atu ka chuan bial tu pastor in kan khuar on tlolai ni boka purona chuan kaushan committee le pastor chu lenga chuna som tangot maya tlailama chuan in kom hoin an chung ko chunga thil thleng mak le rapthlak tak chu an soi howa a soi zong po chuan tuana hle tia hriata pastor ho chuan tong traina te nein purona te nu pa po chuan thla chu amon hmel to khop mai atu zinga chuan ka juk leng lea zing tin hi an chia to tang khan kal leng zia thina ni purona chuan an thla muan thu le eng thom ma an hriat ngai to lo thum min lo hrila keipo chuan kalom pui hle maya ma se hlau thon pakhat kala neya zanin hi thabial zan ania ifa te po thabial zan zela an thi kha zanin chu kanin lama aron riak chho mai ula tia kan som chuan purona chotlam atlom ngai deuh nge engem kan ti to lowang pastor ho kan tong trai tang khan thom po ngai to love tin tran chu lo kho tlat maya keipo chuan patlingin chu tiang taka hre chuan som rui tina ka tin tabik lowa tuk chuan ei te hunta ka chuan kan ho chho san le ta ni ti chuan zan lo ni chuan purona teina chuan kan upa chuan kan juk lenga dar som thleng kan juk lenga engma thil dang lam po kan hrelem lo ngai thatak chuan kan in trin san ta ni
atu zinga chuan purona te na chuan leng tur chuan kan suk chuka thawm chu alo re thap maya an la tho lo ani dawn hi tiin kan ho chho san le ta ni dar ko thleng vela po chuan purona te nupa chu atuama an la tual chuak lo wa an mei khuai ma po hmu tur chom tak lowa chuan ka ngai chu thalo hle maya purona te na chuan chukin ka juk awa chunglama kongka in kal tat mai sia min chang tu anum lo bok nen thenom khoweng te chu in ko kho min an kongka chu kan ti chia kan lu ta ni in chung chu lo hnok kher maya engma chu hmuna om lo ani ber maya thin rim taka paidar hi ang ber zo kani ti chuan khumlama chuan kan juk lu ta purona te nupa chu in kuarial hian an lo mua alan dana chuan an thi to nge ani hmel kan han lak chon dona chuan purona le pitan pui chu an ban ru ve ve le an mal pui ru le an ring ru chu lo tliak vek maya khoi chu aba han shom te lul mai em zan lama khan eng thoma kan thrasi lowa amak chu kan ti tak zet ani ti chuan purona te nupa po chu kan hui liam le ta anin mun hi tun thleng hian tu manan lu le to lowa a thlang lamai ro in panga vel la chu ading ve le to ni